kumsang khazakwa somkwa paruk July ni somni pariata thil thleng ania fit somruka thuk English chanela devon tuipuikam England athil thleng ani sangamantu pakhat hian alen khangzar chu sutin longa anuk luta chuminia alen alo ok chuan thurukra thlak tak a hai langdon ani alen khangalo ok sanga le chakai zinga chuan thilsol tak mai hi alo ok telve a mi paruang alang china tunge ti hriat theina tur omlo hi anuk chuak tela chu len khang chuan tuifin riat pi alam daya thil makthleng chungchang a hai langta ani sangamantu John Kopikan beiseilo takalen khang manga mithi ruang hnu chuata ka wang chuan thuthluk na siam tur anei ta a tuichunga changa ruang hnu chuang chi hi thil thalo engemalo thleng tur chin chia na ngai ani thina ruang chu alen khanga changa la chuakin tuya ada let le don nge sangha chu aman chhun zom don jok ruanga boipui ani chuan asanga mansa te chu boipui man lovin ani khatlo chwa turang te kha achan vek don ti na ani a atopa chuan mithi ruang boipui tur chuan aril ru asiam felta zoka John chuan athil ton chungchang chu Coast Guard lamsha tirin a omna lai vela shiltel boka chansinan shat vele Coast Guard lam anlo thleng ta thuai bok chu mithi chu mipa tunge ani te shat lo kumsomli le somnga inkar vela upa hi ani a pathologist chuan ruang chha dana changin tui chunga chuan kar khatling lo tur vel chu a in chia to ni in a hria a kor avar le apor la intial a ha a sabun kong shen shengin cotton ge kor hring a ha bok ake kor ipte veilam chu po chhuain alo oma pathologist sin a han enfia chuan mithi kut ding lama chuan tattoo in chu a hmu a tattoo chu arsi om khom lai lem ni mai om hian alanga chutiang ang tattoo chu British khwale tuizinga ala hmungai meu lo ani mithi taksa a chuan hliam hnuma tam tak hmu ani a among tam veilam le angal vel te chu apil phung mai bok atukhuma chuan inchis le thui kak a oma alua hliam om chuan ni khushalivin asiam thei nge yang ma se thi chan dik tak chungai to buai ngai lo tluk ani chua phi taksa penga chuan tuitla sha theina thaber ani a chua pa tuitlinga oma wangin tuiatla ni nge ya shat ani athi chan chu sha thar salo ma se engwanga tuya chuan lo om nge ni a engwanga tuya tla hlum nge ani ti chu sha thar salai ber tur chu ani ta a ataksa a bungra poimo an hmu chun chu bana bun chi sanaman to tak chu ani maya chu sana chu Swiss siam Rolex brand ani chu mi thlani somni pahnia a khol chu athia Rolex sana reng hian thon thunga inom tak an neya Rolex company te hian khovel puman sana shal chua reng record mumal takin an lo vong thathlip thlepa Rolex sana reng hian serial number shan cheu an nei bok chu number chu sana a chuan phum ruk vek an ni a Rolex na nei tu chanchin kim chang kha company lam chuan an lo vong thathlap zel ani ti na ni chu Rolex company chuan chu sana nei tu chu Ronald J Plate ani ten fin fia ta a ti chuan mithilai chin te chu biak po an ni a unau pa chuan Ronald Plate ange ni ti chu akuta Canadian Maple na lemin zia ka changin alo fin fia ta ani Ronald Plate ta hi kumsom nga upa nupui chen to le TV chasiam chin ani a chung te ne nan in biak po ngun shan lo wangin a bo thu po hi police ne na an report lem lo ani Essex County a cheng china chu arwangan sarna mun devona changa mel za thum lai hla a ani in lua dil na lekha nu hnung bera chuan David Davis ati mingpu hi chinchang shat pui tuwa alo ziak langa David Davis chu a mobile phone in an han beta tuipui ruangan sar thu le a chian pa Ronald Plate nge an sha thu an han shila Davidson police te shildan chuan Ronald Plate nen chuan an lawin kom to chin nge maya ma se thlathum liam ta chang khan ala mule mi lo ni in alo shila
David Davis hi kumsom nga upa Canada Financial Advisor na changa solto ani a anupui kumsom ni pakhata upa Noeli le afanu te pani inen England ta an cheng mek bok Davis le anupui fanaw te chu utham Walter thingtlang khote takte kotler to pa Little London Land Farma an senga Police ten Davis chu mimal takabiak tumin an vapanta a ma city pal thil thuin Davis ate kong khar ni lovin midang kong khar jok chu an vakik ta hlau mai chu ina lo cheng chu pa upalam to hi ani a Davis chen na ni tian hanzo chuan ani chuan ai nila alove hei hi chu Little London Farm ani lova so ta mi jok so lom ti in Davis ate chen na chu alo ko mu a police te chuan ani le pu David Davis ate hi solaya son nian chen ti in chuina chuan Davis a chen le chen lo an han zot le a ani chuan nilove so ta so chuan cheng la love a helai vela hian David Davis ate mingpu an omlo shim so ta de chuan runa pleta lom cheng anupui mel that tak le an fanau pangte te pani nen an cheng alom ti in alo chang ani chu putar chana chu police te chuan an ring thei mot lo mak an ti tak zet ani thitua an nga ile ama nge ani tian finfia to Ronald Pleta chu Chisel le pangdam takin uthamwal tara chuan alo khosareng ti na ni a engwanga David Davis chu Ronald Pleta mingpuwa in chal nge ani helai hmuna hian thil diklo engemaw tak chu a omani lo mo David Davis chu chik le zwala an chui angai ta engang mishing nge alo ni to chin engwang ni na dik tak lo false identity mangnge ani thil diklo le hlom engemaw chu a in phum ru ani mia lo mo hengzo na te hi chui zui ngai chu ani ta ani chanfum fe tak la shat mai theisi lo chuan Canada khwa le tuini na nei David Davis chu English Channel monga answer tak Ronald Pleta mingpuin England ta akhosa a ti chuan Davis anun hlui chu an han chui chiang ta a chuan chuina tang chuan chanchin maksak tak mai an sheta a ama kumthum liam ta chang khan Davis bil zong chu check le credit card ta Ronald Plet ming sign ngei manga pek tlak vek ani a then te phei chu tuipuya changa Ronald arwang an hnu swa hnuwa sign te an lani zui bok Davis chuan Pleta dik tak jok chu Pleta bial nu Elaine Boyce kal tlangin a mel shata Elaine Boyce hi Davidson Londona investment company lian vak lawen kolshin hnuaya lo thok to chin ani Police te chuan David Davidson puanzar nei chi long anei ti an hmu chuak boka chu long chu Pleta ruang an sarna tanga mail claim te hla a devona hmu ani ti chuan police te chuan David Davis mobile phone record chuan han en fia le ta Pleta ruang an hmu na bulvela changin phone a hmang nge ani ti an hmu chuak bok chung call te chu medical examiner in Pleta tuya tlaklum hun nia asoi July thla call chhuwa te an ni bok Davis chuan a thian pa chu thlatam lian ta tang khan a hmu to lo ni in a insoya ma se Pleta thi ma lokin Pleta nen devon hwan chunga lo hmudun tu witness an zong hmu hlawa dot ngial ngan a soya ni ti a chiang ni na dik tak lo mang a man boka wangin thil mel mang atidang lam vek zok ani chu wang chuan police te chuan Essex Lambia in man ani theina tura an pu na check fraud aya twal tha thu buaya thlak turin an ngen ta zoka kumsang khazakwa somkwa paruk Halloween tuk chuan English response team ral thuam keng te chuan Davis chu man tumin ko thler to pa in Little London Land bula chuan Davis chu an lo chang taran maya chutianga man tuma an beilai mek chuan rin lo takin ko thlera chuan taxi pakhat hi alo tlan hlol maya ti chuan Davis chu in a changin taxi lampan chuan chak mangkheng hian alo tlan chuak thut police te big bo san tumin rang devin ain khal chuak ta ngalani
police te chuan an zui ta nga la a topa chuan an va phat nge a taxi driver chu ding turin an han hriat tira a din vele police pakhat zawk chu motor atanga chhukin Davis a chuan na taxi tukverh chhan atang chuan silain Davis a luwa tak alo tin vana tlan bo thei ani talo David Davis a chu Ronald Plate ta tha chung changa man anita Davis in chu an handap ta a ina chuan Davis an pui kum somni pakhata upa Noel le an fanu pahni kum thuma upa Emily le tharuk leka upa Liliani te an lo oma police te chuan adil angin Noel chu diaper beka naupang te thomno kung an phal saka ma se police te jinga pakhat chuan rin hlel ruk na anei deuh tlata a han ngai chang hleka ti chuan bag chu a han en fia ta ani bag chunga naupang thomno kara chuan Noelin a lo ze ruk pound sangli le rangkachak tlang nga lai an hmuchhuaka ti chuan Noeli le afa te chu police mun pui lam an pan pui ta ani police mun puya chuan Noeli pars chu an han en fia non le ngata a chunga chuan thil swal an ti nge ani ti fin fia na tur evidence alo om nual mai pleta le abial nu Elaine Boy City ming chuan document an hmuwa no pangte birth certificate a chuan Ronald Plate ale Elaine Boy City chu an nu le pa te angin alowin ziaka an hanzo fia chuan Noeli chuan sui fia vak nga ina ashelem lawa a sui dan chuan naw apaya in entir nge yamamo a ti chuan damdoi hmangin enkol na don theinan Elaine Boy CID chu amang tamai ni in a in soi ani Davison tenopa kum in thlau tuk chuan police te chu angai na shelavin asiama kum somthum vele in thlau melan pu a Noeli chu kum somni vele ka upa anga lan lain Davis ero kum som nga bor vele upa mela puthung ani he mi te pani in kara hian engthil chiange muthleng le achan sha chwa nge tumin Noeli chu thuan han zot fia ta a chanan han shat meu chuan azot tu police te jok chu makti in an bang bo hle jok ani Noeli chuan kapa alomani ti in a soi chuak ta amero chu no pang pani te hring tupa ero a soi chuak du hau lo thung David in Little London a chuan fin fia na hlu tak tak an hmu belzela lekha ipa chuan Swiss francs British pound le American dollar alowin thun khatra na storage locker cha bi an hmubok tin rangka chak tlang enge moza le lemziak man to tak tak te an hotel boka document tam takara chuan an nu chuilaya bung thar kai theina tur le khathem pakhat te hi an hmu chu le khathem chu receipt ani receipt a chuan bungru leina chisari ming hi alawin ziak lara chung thil te chu Dortmund sport netikeu dor atanga leite anni chu bungru leina receipt a bungru ming in ziak zinga chuan pound so marit leile na ang tak thir chak ai leina chu chuang telbok police te chuan len khang hmanga tuipui changa pleta ruang hnuk chuak tu kumsom thum chuang sangha lo man to sanghaman tu John Kobika chu thu zot fia non turin an pan le ta thuan hanzo chian chuan longchunga ruang a hnu lu hnuwa a en fel ma kha chuan thir chakai a hnuk chuak telti alo shemai bik lova baka thir chakai le pleta ruang te in kung kai na kha alo she thiam cha bik lem lawani len khang manga pleta ruang ne na hnu chwa chuan pound so ma regent atanga siam thir chakai chu English channel monga pleta ruang ti pilnan man ani theya ruang hnu chwa ani lai khan atla sang ta po ani theibok Dr. Fernando chuan thir chakai chu pleta ke hliam omna bula a handa chinta ka chuan ataksa hliam lo om chan chu a she theita pleta mong tama hliam om chu thir chakai mong lamina siam ani angala hliam om po thir chakai mor chung lam zokina asiam ani chu tiang chu thil om dan ani ngai chuan chu thir chakai chu pleta ki kor konga emo kong shena emo a in thiat ti na ani nge yang
eng tiang chi a pleta kha thi nge ni ti chu zel din thei thokhat ta a tichuan pleta kawng shen le thir chak ai te chu forensic lab lama en fi atan an thon le ta a pleta kawng shen a chuan thil fim engemaw hlawm hi a awma police te chuan chu hnu hma chu engtia lo in siam nge ti finfia turin forensic metallurgist an han ngen ta a Dr. Alexander Grant, forensic metallurgist chuan kawng shen chu scanning electron microscope mangin han en fiata a tichuan thir chak ai pon lam chu zinc ta siam ani ang che in kawng shen na thil them hnu ma po chu zinc nge ani ti an fin fiata ani zona chan lo om ta chu engtin nge pleta ruang kha khomwala changa mel ruka hla English channel tuipuya alo om thei ti hi ani Bob Allen hydraulic engineer chuan ruangan hmu na lai chu zir chiangin English channel a kar khat chung zet pleta ruang a in chia hun laia tui thakal chaklam chu a zir chiang boka ruang pai na lai mun tak kha an shedu ani khami hun laia tui tha chaklam chu a han chu chuak ta a ma se thil pakhat chiang taka a soi fak theilo chu kha tui tha kha ruang len son thei tur khopin a chak to kem ti hi ani Dr. Alena chuan English channel monga an sartak tuitla ruang ang thei ber turin en sin na han nei ta a panso mari thir chak ai chu akong she na athiata achua pa boruak chu pai chuakin tuizem siam chop monga chuan han lilu ta wanga chu tuizem chu English channel a pleta ruang pai lu ani laya tuivo lam le tui tha chak lam ang tura duan hi ani thir chakai chuan ataksa chu chason mia lovina omna ngaya chuan wai bet tatlat mai chumi omzia chu ruang kha an charna lai hmuna vek khan pain a om ti na ani chu tichuan ruang chu pai ani na hmuna khan chason lovina om ngain alo om rengani ti an shi theita a Davis along chu en fia turin forensic lab pa an la ka ni a ngun taka an han en chuan cabin chunga thutna dup chunga chuan samthem an hmua Davidson thir chakaya leina dorami ang chia sport netikeu plastic bag an hotel bok chungte chu forensic testing atan an thonta a Sport netikeu bag ang manrua mam lamchi atanga fingerprint la chuak turin forensic expert chuan plastic bag chu bom phui taka siama hian an da a chu bom chunga chuan super glue chu an han ti sata vaka a hulo chuak chu bag a finger oil lo oma chuan a bei tatlat maya bag chu yellow fluorescent dye an han nima fingerprint chu chiang takin alo langta a Sport netikeu bega fingerprint omte chu Ronald Pleta fingerprint ngei alo ni longa chutna du pa samachanga andien nelak po Ronald Pleta sam ngei ani ti aron ti chiang tabok atop bera chuan police te chuan longa GPS tia shiat navigational device chu an han en fiata a chu GPS chuan satellite pathuma changin signal adonga chu chuan long omna lai kha kilthuma changin alo chinchia vek bokani GPS chuan longin hun na mun le hun kha alo record thlapa Davis longa GPS a chuan ruang lo lan chwa le na changa 3.8 nautical miles a hla a her ti top ani ti alang bok her hlum ni chu July ni somni ani bok Ronald Petamana an mu relax sana kha waterproof le ama anung chop thei ang chi hi ani a chumi omzia chu cheson lowadar ka somli omnu in ama in athimai ti na ani asana kha July ni somni pania athia ama darkar somli chu July ni somni ti na ani chu lady jen longa GPS in ni zat alo chin chha ni takha ani chia bok Police te chuan David Davis chu a hming dik tak ani lauti an sheto a ani chuan ma ni fanu ne na nu pa anga khosale a shing tu shat lo me chinau pang pani te ne na khosa thei chu tu nge mo ani te reng le Ronald Petakha engwanga that nge ani zo na tam hle mai
sumdawn na tanga chawl to David Davis chu a thian pa Ronald Platt ta tha thu buaya rin hlel ani a tichuan investigator te chuan Davis ani na dik tak chu hriat an du ta Davis a fingerprint chu khovel hmundanga man hlau wanga tlan chhia zon lai mek te fingerprint nen an han en milta a mi pakhat kumruk chung zet dan lakata bibo to fingerprint nen alawin mil chia mai David Davis chu Canada Most Wanted Man ani ti finfia ania a hming dik tak po Albert Johnson Walker alo ni a tichuan ani da dik tak chu an hre theita ani Albert J. Walker chu Ontario Canada a khusachin ani a kumsam hni pahnih chung nupui nei to le fa palilai nei to ani a high school kal tluan lo le na eng a thokwal hnuin trust company pakhata bank teller aroi ani a kumhni vel a tho hnuin a hna chu ban sanin ama pualin Walker Financial Service in Cross Cooperated ti hmingvo in sumdawn na atana kumsom aliam le meu chuan brand struk nein nathok tu po somthum lai a chora kumsang khazwa somriat paruk khan Walkeran poisa pe pun na stock chu atlu chia a investor te poisa pe theilavin a omta kumsang khazwa somkwa pathum khan Canada a khesrang sang som pariat lai siam sak ania ama dor tu Canadian investor te poisa US dollar 3.2 million vel ati chingpen sak bok nia shiatani thokhat lai kha chuan Canada Most Wanted criminal ni in Interpol Scon Most Wanted ani hiala man ani chep ti in Canada chwa san turin thuthlok na asiam ta a ti chuan afanu kumsom panga upa shenai chu arwala shwaitel ve in apil bo tawang wang mayani Walker le afanu shenai te chu England ta chuan David le Noel Davis te mingin vo en nu pa angin an khosa zuita England jama Walker atlan bo hnuin Canada ati ang tho khan England ta po chuan investment scam tlambok chu a khoile ta a Ellen Boyce chu executive assistant to ta narwaya Ellen Boyce chorzui zel amamo lo hnu chuan Ellen Boyce le abial pa te chu Canada lama kalanun thar andin theina turin poisa ape a ma se plate driver license signature stamp le birth certificate te chu sumdon na tan amamo ti in adila tichuan plata akalbo hnuin plata ni na chu a chhom ve ta thunga omhlen tura kalkha kumthum ral hnuin Ellen Boyce le Ronald Platt te chu England ta bok chuan an lo kir le ta a chu chuan Walker ra man na chu chok buain ati sukuk zo ta vek maya Ronald Platt ming pu pahni an omta a chu wang chuan a thian pa Ronald Platt chu da bo adu ta ani Albert Walker chuan arwa manna chu atakalan tirin panso mare thir chakai a leita a chu thir chakai chu alunga man tur ni lovin Ronald Platt da bona na manata na ati ani kumsa khazwa somkwa puruk July ni somni chuan Walker chuan Platt chu ni le nga lung Ladyland manga tuipuya in khal chuak turin asomta a tuipuya in khal chuak nu lunga an omlai chuan manro bil lamchi mangin Walker chuan Platt chu atukhuma a hem ta chora Platt chu ni khushelovin atluzuita a thisen le samte plastic bag a avaperta a tichwa Walker chuan Platt chu long chhuwa chungzo ka anuk chawa ta chuan thir chakai chu akong she na thiatin Platt chu long atangin tuya a the chuak ta ani